Vawiina kan zirlai hi zirlai 396 na a lo ni dawn ta a, Mathaia ziak bikah chuan zirlai 15 na a ni dawn a ni. Tin, kan zirlai tur hi Mathaia bung thum chang khat atanga chang 12 thenkhat hi a ni dawn a. Tin, hemi chhung hi ni engzat nge kan zir ang ka sawi thei lo va, vawiin niah hi chuan a thuhmahruai ang deuhin Johana chanchin, Baptistu Johana chanchin tlangpui, hemi Mathaia ziak ami chauh ni lovin Marka ziak te, Luka ziak leh Johana ziak ami te la khawmin kan zir dawn a ni a. Tichuan naktuk lamah chuan a chhung hi kan zir chhunzawm chho zel dawn a ni. Tichuan Baptistu Johana hi puithiam Zakaria a ni a, a nu chu Elizabeth-i a ni. Elizabeth-i hi a chin avangin fa nei lovin an awm a, Elizabeth-i hi Mari, Isua nu laichin a ni tih Luka bung khat chang 36 ah khan kan hmu a nih kha. Marin Isua a pai hnuah Nazareth atangin a laichin nu Elizabeth-i hi a va tlawh a. Judai tlangram khua khaw pakhat a awm an ni tih Pathian thu hian a sawi a, amaherawh chu eng khua ber nge tih erawh chu sawi a ni lo, sawi lan a ni lo va. Elizabeth-i hian nau hram tak a lo pai mek tawh a, Marin Elizabeth-i chibai a va buk a, a chibai buk thawm a hriat veleh Elizabeth-i chu Thlarau Thianghlimin a khat a ni tih Pathian thuin min hrilh a. Tichuan a sawi ta a, Nang chu hmeichhia a zawnga eng thawl i ni, i ril a rah pawh a eng a thawl a ni. Ka hnena i lo kal hi engtizia nge ni le? Ngai teh, i chibai buk thawm ka ka benga a luh ve leh a lawm avangin naute ka pum chhungah a che a ni. A ringnu pawh a eng a thawl a ni. A hnena Lalpan thu a sawi kha a thleng dawn si a, tiin a chham chhuak nghal a ni. Tichuan, Johana pa Zakaria lam ve thung hi han ti ila puithiam a ni a, Zakaria hi heng hun lai hian puithiam maichama rimtui hal thei, rawngbawlna nei thei Arona thlah kal zel ho hi an lo tam tawh hle mai a, tum khata an vaia Temple-a duty tura kal chi an ni tawh lo. E, Temple an khat mur mur dawn tihna a ni a, midang inthawina hlan duh te tan pawh an hnawksak hle thei ang. Chuvangin, chung puithiam te chu pawl 24 ah an then a, group 24 in an then tih. Johana pa Zakaria hi a pawl riatna Abijah group a mi a ni tih Chronicles pakhatna bung 24 chang sarih atanga chang 19 leh Luka bung khat chang nga ah khan kan hmu a. William Barclay-a chuan puithiamte pawl 24 a an then hian pawl khat ah ringawt pawh hian puithiam zariat zet an awm a ni a ti a. Chung group khat zel chuan temple chu hapta khat chhung zel inchhawkin rawng an bawl an enkawl a ni temple chu. Chuan maicham a englo rimtui hal ber tur erawh chu thum vawra zawn a ni a, mi pakhat chauh ni tur a nih si avangin tu berin nge heng mi zariat zingah hian tu ber hi nge Pathianin a thlan? He huna tuna kara rimtui haltu ni tur hian Pathianin tu ber nge a thlan tih hriat nan thum an vawr thin a ni a. Chumi zinga a tu nih chu a vanneih thlak hle dawn a ni. Tichuan, chumi titu tur chu thum vawra an han zawn chuan hemi Zakaria inah rawnga bawl hapta takah hianin thum vawra an han zawn chuan Zakaria chungah an thum vawr chu a tla ta a. Tichuan maicham rawngbawlna chu an group zing atang chuan a chang ta a ni. Hei hi Lalpa tih a ni tih a chiang hle a. Isua, Lal Isua, Lal Isua rawngbawla a lo kal hmaah thlaruka rawngbawlna lo tantu tur Johana chu Elizabeth-in a pai hun takah Zakaria hi chanvo a neih tir a ni a, chumi hmunah ngei chuan Vantirhkovin fapa a neih tur thu, Johana an neih tur thu a rawn hriat tir a. Tichuan Baptistu Johana chanchin leh a rawngbawlna chanchin hi chanchin tha pali te hian Mathaia chuan thlaler atanga a lo chhuah a, Sim rawh u. Vanram chu a hnai tawh e tia thu a rawn hril tan thu leh chu chu Zawlnei Isaia'n Lalpa lamlian sial ula a kawngte tingil rawh u a ti tia a lo sawi lawk ka ngei kha a ni tiin bul a rawn tan a. Tin, Marka ve thung chuan Zawlnei Malakia'n a lo sawi ngai teh ka tirh koh i hmaah ka tir a, ani chuan i kawng a siam ang tih Malakia bung thum chang khat a a sawi atang khan a rawn sawi tan ve leh thung a. Thil tihsual ngaihdam nan simna baptisma thu hrilhin a lo chhuak a ti bawk a ni. Tichuan, chu chu Luka bung khat ah khan kan kan hmu a, chang 56 naah. Tin, Luka hian Johana chu Eliza rilru pua lo kal tur a nih thu a sawi bawk a, Luka bung khat chang 70. Johana chuan Baptistu Johana chanchin chu Pathian tirh mi pakhat a lo awm a, a hming chu Johana a ni. Chu mi chu hriattir turin a lo kal a, eng thu chu hriattir turin, amah avanga mi zawng zawngin an rinna turin, ani chu eng chu a ni lo, eng thu chu hriattir tur a lo kal a ni zawk e, a ti a, Johana bung khat chang ruk atanga chang riat ah khan. Tichuan, heng chanchin tha pali te hianin Johana chanchin hian sawi theuh a. Hemi kan zirlai hmasa lama kan sawi tawh angin Mathaia, Marka, Luka tih pathum te hi chu an thu hi a inang tlangpui a, Johane hi a hrang deuh nalh a, mahse Baptistu Johana chungchang thuah hi chuan an inlungrual hle a, heng chanchin tha ziaktu pali te hi Johana chanchin, Baptistu Johana chanchin hi an sawi theuh a ni. An sawi tan dan erawh chu a inang va, amaherawh chu Johana nihna pawimawhna lai tak a pawimawh dahna kha an rawn sawi chhuak vek a ni. Tichuan, Lal Isua'n Johana chu Isua'n a sawi dan ve leh thungah chuan Johana chu zawl nei ai pawh a ropui zawk a ni a ti a, Mathaia bung 11 chang kuah khan Pathianin ama hnenah ka tirhkoh i hmaah ka tir a, ani chuan i kawng a siam ang, tia a sawi angin Isua chuan Johana chanchin chu a sawi zawm a. Hmeichhe hrin zingah Baptistu Johana aia ropui zawk an la chhuak ngai lo, ti hialin Johana ropui zia chu a sawi a ni. Chutih laiin vanrama mite deuh pawh ani ai chuan an ropui zawk si, a ti ve leh thung a. Hei hianin ngaihtuah dan pakhatah chuan vanramah pawh mite leh milian an la awm dawn tihna em mi ang tih te pawhin mi a ngaihtuah tir thei a, chu erawh chu kan hriat phak loh a ni a. Khawvela milian leh mite te vek tur thu sawina a ni zawkin a rinawm a ni. Lal Isua chuan Johana chu Eliza lo kal tura zawlnei Malakiaina a lo sawi lawk chu a nih zia a sawi bawk a. Malakia bungli changa a kan hmuh kha. Chu chu hre turin hriatna tura beng nei zawng zawng chu a duh a ni. A chhan chu he Malakia ina a lo sawi Johana lo chhuak tur chu Eliza rilru pu a lo kal tur a ni a ti a. Tin, A hma, Isua hmaah hian Eliza a lo kal tur a ni tih puan lawk a nia. Tin, zawh chu Johana chu Eliza rilru pu a lo kal tur a ni, a ti a ni. Tin, a hma a lo kal tur a hi a lo kal ngei a ni tih hi Lal Isua'n amah chu Messiah a ni ngei a ni tih hrilhfiahna atan a hmang ni pawhin kan ngaihtuah thei ang. Hei hi hre turin mi zawng zawng a duh a ni tih Mathaia bung 11 Chang sawm atanga 15 kha a ni. Heta Lal Isua thusawi hi an hriat loh vang nge zirtirte chuan Eliza lo kal tur thuah zawhna an zawt leh a, lehkha ziaktuten Eliza a lo kal hmasa tur a ni engtizia a ti nge an nih tiin an zawt a. Isua chuan, Eliza chu a lo kal dawn reng a ni, engkim a siam tha bawk ang, nimahsela ka hrilh a che u. Eliza chu a lo kal tawh reng a ni. Amah chuan hre lo va, a chungah an duh duhin an ti ta zawk a. Chutiang bawkin mihring fapa pawh hian an lakah a tuar ve dawn a ni, tiin a zirtirte hnenah chuan a hrilh a ni. Lal Isua'n hetia Johana chanchin a sawi hian zirtirte chuan Baptistu Johana chanchin a sawi a ni tih an hrethiam ta kuar mai a ni. Mathaia bung 70 changkua atanga 13 ah khan chu chu kan hmu a. Zawlnei Malakia'n Isua lo kal hma Eliza lo kal tur a lo sawi chu Juda lehkha ziaktute pawhin Isua fiahna tan chhanah hmangin. Chuan a hmaah Eliza a lo kal tur alawm, tiin Malakia bungli changa ṭan chhanin Messia a ni thei lo, a hmaah Eliza a lo kal lo. An lo ti a ni maithei. Chumi avang chuanin zirtirte pawh hianin heng lehkha ziaktute ṭan chhan hi Isua hnena an zawhna chhan pawh hi niin a lang a ni. Messia nih te chuan a hmaah Eliza a lo kal dawn tih a nia. A lo kal si lo va, Eliza kha an ti a. Eliza tak tak a kha lo kal turin a ngai ni maithei a. Mahse Lal Isua ngei pawhin he Johana hi Eliza chu a ni e, Eliza rilru puin a lo kal dawn a ni tih ang khan a lo kal a ni tiin Lal Isua ngei pawhin Baptistu Johana hi Eliza a nih zia a rawn sawi chhuak a ni. Israel zawlnei hnuhnung Malakia atangin kum zali chhung lai chu Zawlnei aw a reh vung vung a, Juda te chuan heng kum chhung zawng zawng hian zawlnei aw a reh a, a chhan sawi a awm bawk hek lo an ti thin a ni. Tunah aw a lo lang leh ta, chu chu Johana a ni. Johana hi a hna tur atan inpeih sa in a lo chhuak tawp a, a hmain engmah thawt lawkna pawh a awm lo a, sawi lawkna pawh a awm lo a, Amaherawhchu, a nu Elizabeth-i leh a pa Zakaria te chuanin a lo kal dan tur chu chiang takin an hria a, Zakaria ina a sawi lawkna te pawh a ropui, a lo kal dan tur a sawi lawkna te pawh kha a ropui. Mahse, chung chu min an ngaihtuah lo a ni maithei. Tichuan, thlalerah a awm a, a chaw chu khau khuap leh ram khawi zu a ni tih a ni a. Tin, sanghawng sei hmul puan a sin a. Tichuan, a kawng chu savun kawng hrenin a hreng a, a lu chu men, a lu pawh men ni lova, a khau khuap leh khawi zu rin rik ngawt mai chu a mak hle a ni. Tichuan, thlalerah a awm a, eng chen chiah nge thlalerah hian a awm hriat a ni lova, tichuan, a zawl nei angin thlaler atang chuan a rawn lang tawp a, chumi hmunah chuan Pathian ni ngei tur a ni. Chuvang chuan a hna tur atan inpeih sa atin a lo chhuak a. Engmah zir leh chuan ngai miah lovin, tin sual leh dik lohna a huain a ngai thei lo em em a, a thihna chhan pawh dik lohna sual a do vang, a huat vang a ni tih chiang takin kan hmuh kha. A pa Zakaria'n a fapa Johana chanchin a sawi lawk dan hi a ropui hle mai. A ni, Taite, nang hi chungnung bera zawl nei an ti ang che. A kawngte siam turin Lalpa hma i kal dawn si a, kan Pathian thinlunga khawngaihna avangin an sualte ngaihdam nan a mite hnenah chhandamna thu hriat tir turin a ti a ni. Chu chu Johana lo kal chhan Zakariaina a sawi dan chu a ni. Kan chhiar nawn leng e. Taite, nang hi chungnung bera zawl nei an ti ang che. A kawngte siam turin Lalpa hma i kal dawn si a, kan Pathian thinlunga khawngaihna avangin an sualte ngaihte hnenah chhandamna thu hriat tir turin a ti a ni. Zawlnei Malakian a lo sawi hi Puithiam Zakaria hian a hria a ni maithei e. Chuti lo pawhin thlarau atangin Lalpan a hriat tir a ni thei bawk a. Johana hna tur chu Lalpa Isua Krista hmaah a kawng siama a kawng siam chu a ni a. Mite thinlung chu Lalpa lam a ngaihven tir a, a hnunga lo kal tur chu amah aia ropui a nih zia thiam takin a hriat tir a ni. A tehkhin thu te hi a ropui ka ti, kuna a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo, a ti a ni. An an in san hleih zia, an in ropui hleih zia sawina chuan. Mahse chutiang a nih lai chuan Lal Isua chuan hmei Johana chanchin sawiin hmeichhe hrin zingah ropui ber niin a sawi ve thung a ni, Lal Isua chuan. Chu chu ngei chuan Isua ropui zia a sawinaah chuan kuna a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo, a ti a ni a. Chutiang chuan Isua hmaah hian eng ang chiah in nge kan inhmuh ve, eng ang nge kan nih ve tih hi vawiinah hian kan in ngaihtuah pawimawh hle a ni. Lal Isua hmaah hian eng ang nge ka nih ve tih hi. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen.